Aw kei hi ka hming chu dawng zel a ka nia chhuan thar tlang nuamah hian vcp ka nia hei vawiinah hun tha tak kan nei dawn a kan hma lakna hrang hrang te en turin lo kal hei kan bialtu minister pu PC Vanlalruata hi cabinet minister ni bawk hian chhuan thar tlang nuam hi min duhsak em em mai a theihtawp min chhuahpui a hei tunah hian kan awmna lai hi Ih multi purpose hall tur kan tih a ni a, sorkar hmasa atang khan bul lo tan tawh a ni a, ah pawisa a leihna tur te an awm pawisa awm nia kan han hriat kha an tang ti mai ila ih tawngmawi lo ni lo se an awm chho deuh a, chu chu kan pu kan mla hian min han buaipui a, ah minister lamah chak takin hma min han lakpui te hian a hmun te kan han lai ta a tichuan a hmun ringawt pawhin kan hmang tangkai nghal ta a hei. Chhuanthar ah hian motor hi tam ve ang reng a, thingtlang khua tih ah pawhin motor nei tam ber pawl kan nih ka ring a hei tuna kan hmuh ang hian motor nei lo ten garage ah kan han hmang nghal a, chutah chuan proposal te kan han theh lut a, kan pu hian min buaipui chho mek a tunah pawh hian theihtawp min chhuahpui a, hetah hian bazar set eh a hnuai ber hi garage ah siam a, a chungah hian bazar set. A chung leh meeting hall ah changkang changtlung tak chutiang ti tur chuan proposal te min siam sak a, chutah chuan theihtawp chuan hei min han buaipui tho a tunah hian ah a hmun hma leh a in sakna tur te ah fund hrang hrang te min ngaihtuah pui a, tunah hian kan hlawhtling hnai ni te pawn kan hria a, chhuanthar mipui te pawh a chungah kan lawm. em em mai a tichuan helai eh tunah hian garage kan han tih hi tunah hian kan en hian a khat deuh nghal tuk mai a hei hi eh chuan thar mipui te pawn a a in kan la sak hma pawhin kan hmang tangkai a kan lawm a tin he hetiang hlawhtlinna chang tur hian kan mla pu PC Vanlalruatan hma min lakpui chho zel a amah hian Ah rinna pawh kan nghat a, tin beisei pawh kan nei sang a, tin amah pawn kan beiseina te min ti thlawn lo thin a, kan lawm a, tin ah khawtlang hmalakna ang hrim hrim ah pawh hian thil dang reng reng ah hian ah keini chu thingtlang ah pawh hnathawk mi current mamawh te kan nei kan ni a, chutiang ah te inkalpawhna ah te tin tui harsat chungchang ah te chungah pawh chuan theihtawp min chhuahpui a, amah hi ah kan. Keimahni constituency khawtin ah hian a kalna ah hmun apiangah hian ah fak lo an awm lo a, tin tih bik pawh a neih kan hre lo a, ah chuan thar pawh hian theihtawp chuain kan back up zel pawh ka ring a, tah chuan ih tuna kan hmalakna hemi in sakna tur ih multipurpose hall kan han tih hi eh puitlin theih nan theihtawp in chhuah puitling vat thei se kan duh a, amah pawh kan han ngen nawn leh ni sela tah chuan ih. A puitlin theih nan tunah hian central lamah te fund te min dilpui a, a pawisa a funding chiah hi nghak tawh niin kan inhria chu pawh chu a chungah lawmthu kan han sawi nghal bawk a ni e. Hetia kan han hmuh ang hian a hmun hi ti hian a hma chuan a helai atang hian ti hian a zawl phei vek a tah hian sikul a ni a, chutah chuan sikul education lampang te nen inbe rawnin a chhak vantlang ramah khian ah an han sawn chho a, chulaia helai kan laihna a sum leh pai te pawh hi ah kan pu ina theitawp chhuah min han tihpui a ni a tah chuan kan lawm hle a, chuan thar mipui ten helai hall tur hi kan mamawh hle a, theihtawp chhuah a dang thei ang ber min nawr pui zel turin kan han sawm tel bawk a ni e, ka lawm e. Kei hi Chhuanthar VC member PC a a nia, hei vawiini ah hian a lawmawm khawp mai a, Pu Ruata kan bialtu mla minister ni bawk ina keini khawtlanga a hma lak tawhna te en tura hetlai a an rawn kal hi kan lawm hle a hei. Ih kan hriat angin eh len hnuai transformer kan ti mai a transformer thi ih baktawng chhuan tharah chuan transformer thi nia hei hi eh a chhia chhe mai a ih kan han dil thin a a hlui ih repair tawh te ih kan han hmu a hun rei tak ih atang khan kan buai reng a tichuan eh kan mla bulah umm kan han sawi a tichuan hei anin transformer thar Umm kan zuk lakna ah phei kha chuan ih Mizoram ah pasarih chauh a awm a, lak chhuah tur a awm lo an lo tih hial kha a ni a, amaherawh chu hei ti hian kan mla in umm a hma lakna chak tak atangin ti hian transformer thar eh min rawn pe a, kar khat pawh thim loin ti hian min siam a, kan lawm hle a. Tichuan khawchhung hrui zawng zawng hi ABC in hian min thlak sak leh vek a tum a, Baktawng leh Chhuanthar hi tunah hian hmalakna a kal mek a, kan a khawchhung hrui te pawh chu kan pawt fel vek tawh a, measurement te pawh chu chu hmu leh mai turah kan inngai bawk a. Tichuan transformer hi sawtah Baktawng carpentry ah sawn transformer chhia kan nei a, department lamah te kan han tlan thin a, kan hmu mai thei lo a, chu pawh chu Pu Ruata kan mla bulah kan han sawi leh a, chak takin an inmam in lak sak a, tisawn kan sawi tukin 63 a hma khan 25, 50 awm mah khan tunah sawn 63 min rawn pe leh a, chu chaw pawh sawn min la zo chiah lo a kan tia, 100 hi tunah hian a thar bawk ih min pe leh turin kan buaipui a, tunah hian hmalakna a kal chho mek a, hei Chuanthar Tlangnuam vengah hian ih kan khua ah hrim hrim hian Pu Ruata hian hma min lak sak nasa em em a, hei helai kawng te pawh hi a hmaa awm ngai miah lo, motor tlan theih miah lohna a ni a, i kan hmuh ang hian ih tihian cheng nuaih liin ih a fan atangin hma min han lak sak a, tichuan mipuiin contribution kan hotupa Pu Matuana Rinna Zarah nen tihian contribution nen mipui intha a thlawnin an han seng bawk a tikhan hnatlang nen tihian kawng ropui tak kan chhuah theih dawn a, tunah pawh hian kan hma bak zelah hian ih theihtawp rawn chhuah a la tum a, min la rawn enpui ve zel a ni. Aw, nachina kan sawi tawh ang khan kan bialtu mla Pu PC Vanlalruata hian A, chuan thar te tan hian thil min tih sak nasa em em a, chuta ka kan chhuan deuh ber ti mai ang, ih a hau tak pawh hau tak a, ih a bul te atang kan sawi anga ih department lam hian ah hian kan han beisei a, ih tuiphu pump tur hian kilometer hnih leh a chanve ih kan khawmawng ami khu nia hei a hmuh theih chiah lo a tunah hian umm. Department lamah khan hei kan han bei lauh lauh a, ih Aizawlah te kan han kal a tikhan kan han tlan nasa a, marawh chu kan proposal a kha umm tuirial hi pump turin ih sorkarin Baktawng chhuan thar leh Kumtung te tana pump tur hian min lo tihsak avang khan kan proposal tuiphu chhuan thar bikin a kan hlan tura khami pump na turah khan min Kan proposal kha min cancel sak ta hlauh mai a, kan lunghnur ang reng khawp a, ih tui hi kan harsa si a, ih keini khua hian ih kar khatah liter zanga ten ih kan han insem thei chauh a ni si a kan tia, tihian kan bialtu mla Pu PC Vanlalruata bulah kan han tlan rawi mai a, an in e lungngai reng reng suh u tih dan kan ngaihtuah dawn na tiin umm a ngai leh tul ang zawng zawng ih department pawhin a a hau tak dawn lutuk an ti a kan cheng nuaih sawmsarih man hu proposal kha aman min han tih sak a ti hian kan lawm khawp mai a eh transformer hundred kva umm min han pe a tichuan eh pipe tui pipe hi eh zanga chuang zaruk dawn a ni ih chu chu eh kan engtin tin a mawni min han hmuh sak bawk a hetah ah department lama an hotute tikhan ih an in min lo biak sak zel a tichuan electric hrui eh a bungrua zawng zawng a hi min rawn tum sak a tichuan mipui ih sawi Tawh ang thinin mipui contribution, mipuiin a tha leh tuite tikhan sengin ih sum leh pai te pawh hetah khawl leina ah tlem a ah kan bialtu kan tih hah lutuk dawn e ih kan tihna chin angah khan theihpa tawp kan chhuah ve mipui pawn tichuan tuiphu chu tunah hian kan pump thei ta a ih a meter vela hi tih tunah hian kan la in fit fel lo a kan Department lam hotute an rawn kal hun hun a infit fel thei tura kan ngai a tihian kilometer 22 leh a chanve chu tunah hian khuaah sem theihin kan pump ih thei ta a tihian ih Pu Ruata ih kan mla hi ka ti ang a tih tawh hi a ti ngei ngei a, a ti ngei ngei bakah a ti ka ti ang a tih loh thleng thleng hian min tihsak a kan lawm hle a ni. Ih tichuan tuiphu bik chu tunah hian a zarah liau liau kan pump ih thleng thei a kan lawm hle a ni. Aw hei ih Chhuanthar Futsal Ground hi ih Sangni 23 khan ih kan zing hun mangtu chairman hmalakna in bul kan tan chho a ih thalai te nen tichuan ih hmalakna kal chho zelin ih a chhuat vel hi cement plaster a chhuna tih a ni a chu chu ih thalai ten grass hi kan rual awm em em a ih inthlan dawn hnaih khan tuna kan minister Pu Ruata kan mla hian intiamkamna neiin ka tlin phawt chuan grass kan phah nghal ang tih min ti ang a, chu chu a hlawhtlinna tunah kan hmu a, a tha lai ang a zawng pawn kan lawm hle a, kan nei phak lo tur kan ngaih ti hian rawn phah sak a, kan lawm hle a ni. Tichuan helai a gallery te pawh i mipui nen tang rualin kan hruaitute hmalakna zarah ti hian kan han nei chho zel a, tichuan kan em ber chu MFA tournament pawh awm thei tur khawpa lian standard size tal kan beisei a, chu chu ti hian kan han nei thei a, ah min bialtu mla Pu Ruata Zarah ti hian ah tournament te kan han buatsaih a, aman prize money tur te min rawn tum sak thin a. Kan lawm hle bawk a ni. Tichuan hei grass tha tak min rawn phah sak a, tihian hei ni leh ruah deuh a, a grass min rawn pek hi kan rauh viau mai a, a tlo a, kumkhaw daih chu ni lo mahse daih rei kan duh a, chutiang tur chuan a chung khuhna hi kan mamawh a tunah chuan a hnenah hian kan han dil ni rawh se. Helai grass min rawn phah sak hi keini khawtlang chauh ni lo. Helai tuikum bial hetah tlungvel, thingsul, hetah kan khaw ṭhenawm Baktawng tih te, Chhingchhip tih te thlengin a rawn inkhel ṭhin a, zanah nen lam pawh a inkhel thei a tihian light ṭha tak eng hnuaiah tihian ih khaw hrang hrang ten a rawn hmang ṭangkai ve a ni tih kha kan sawi tel ve a ni e. Aw hei nia tuna kan hotute sawi tawh ang khan umm futsal grass tha tak mai ti hian ih Pu Ruata kan mla in min han phah sak a kan lawm hle a ih chutah chuan hei thil in mung eleven field ah hian a han cham ve leh khut chang hi kan nei marawh chu chutah chuan thalai ten eh kaih eh kan mamawhna hria in Pu Ruata leh ah kan ah sport minister in ti hian eleven field kan neih theih ngei na turin hma min lak sak a tunah hian ih sum pawh sanction chho tan a ni a hma hi kan la la chiah lo va ih work order te han chhuak sela hma kan in la chho tan thei tur a ngai la kan lawm khawp mai a eh kan sawi lo thei lo a kan bialtu mla chak bawk a eh. Ti hian office ah pawh hian kan kal ngai lem lo a nia, VC pawh hi ih a engemaw chang hian minister dang han biak a ngaih chang leh department lam biak an ngaih chang hian kan kal a ni mai a, ih phone call hian kan bia a, a rawn thleng nghal zut zut mai zel a, kan lawm khawp mai a, ih a chungah hian lawmtu sawi sen loh chuan thar mipui ten ih thalai a bikin thalai ten lawmtu sawi sen loh hi ah sawi mawlh mawlh tur kan nia, lawmtu kan sawi tak zet a ni. Hei vawinia eh hun tha tak kan nei a, kan inti mar chhuan vawr te ah khawchhe hnuaiah te hian ah kan hma lakna kan sorkar hma lakna rawn zir chiangin tunah an rawn kal vang vang a kan lawm hle a ni. Aw tunah hian kan awmna lai hi futsal ground a ni a, tunah hian a hotute leh kan VC te ih kan sport lama hotute ti mai ang te leh kan VC ten tunah ih kan hma lak dan chanchin tlangpui an rawn sawi a ih a lawmawm ka ti khawp mai a party anga zawngin kan sawi ang a ih tunah hian ih bialtu mla hma lakna ih kal zelah hian kan VC te leh chhuan thar mipui te chhuan thar thalai te a bik takin an inpekna a ropui em a kan pu pawh hian chhuan tharah chuan Ih, cheng nuai khat ka pek hi cheng nuai thum pe ang ka ni a inti thin a, a lawm ve em em a, kan thalai te pawn an ti thiam a, an phur tawn em em a ni. Tunah hian kan vanneihna chu Chhuanthar mipuite hi office hi kal ngai miah loin phone call hian thil hi kan inti a ti zung zung mai te, mi harsa leh mang ang te ah Enge tunah lang si lo tam tak te chhuan thar mipui te tana a inpekna hi a ropui kan ti a. Chuan NGO te thleng hian an lawm a, harsat mang anna an sawiin ti hian a rawn ti thleng zung zung a ni. Chuvangin thil hi a sawi tawh hi chu intiam vak ngai lo hi nia sawi tawh hi chu a ti puitling zel a. Chhuan thar mipui ten zpm min back up na leh PC Vanlalruata bialtu mla hmalakna an back up na hi a ropui kan ti a. Chhuan thar te chuan ih kan lawm em em a ni an chungah hian tih kha a party anga zawngin kan sawi bel duh a. Tunah pawh nachin an sawi ang khan sport lamah hian ih rual awt loin tunah hian min siam a. Helai tlang dung ti mai ang ih min an beih fat fat karah keini chu ih lawmthu sawi nan ih tiin chhuan thar tha laite back up na hnuaiah ti hian futsal round hun rei lo te ah ni sarih a ni a pha turah khan ih a pha tur mithiam engineer te nen tang rualin chhuan thar tha lai mi za zel mai up tu kan ni a sorkar pawn tuna kan hma lakna ah kal zelah hian ih kan ti hlawhtling tu sorkar pawn min rawn back up ve zel a hi kan lawm a ni chuvangin ih chhuan thar mipui te chuan Pu Ruata hma lakna ah ah kan lawm em em a. Ih ka kal zelna turah pawh ih lawmthu ih kan sawi tak meuh a ni tih kha kan sawi tel dawn chu. Ka hriat ang khan kan zpm hruaitute min phurpui thin hle a, ih tuna ka sawi ang khan ih hemi grass hi ni sarih chhung phah tura tih kha thalai te kan phur a, ni thum chhungin kan zawhpui vek a ni, chhun zanin kan phahpui a. Thalai te kan phur a, chutiang bawkin a chung khuhna pawh hi thla khat chhunga zawh tur pawh ni se a rawn tih chuan kar khat chhungin kan zawhpui theih kan ring. Chutiang khawp chu kan phur tih kha kan sawi tel lawk a duh a ni e. Hei kan han en kan hmuh mek hi agarbati fawng tur mau hmanga siam a ni a hei hei mau hmangin ti hianin hei a fawng tur ang chi kha tawrh stick aw agarbati stick ang kha a ni hei mau an siam that Mau sim te ten agarbati stick ang kha eng a siam a ni hei hian hei la ho in an siam mup mup a hei chuan siam basket ah hei ti hian an siam mek a. Siam hei siam mup mup mai a ni. Hei ah mau lampang kha aw hei te hi mau pum te awm cpr bamboo aw mau hmang hianin thutthleng sei te ah an siam a ni. Tunah hian CTR Bamboo Workshop aw chhuan thar tlang nuam tawnpuiah tunah hian kan awm mek a aw tuna kan hmuh lai hi horticulture atanga ah hmalakna kan sorkar hmalak chhohna a ni a hei Mizoramah eh hetiang hmalakna hi a vang khawp mai a kan department hotute pawh an lawm a kan sorkar hotute pawn eh nasa takin tunah hian hma la turin eh nami lakpui mek a ah a aia changkang zawk leh thiamna sang zawk beiseiin ah khutah state dangah te kan naute hi tir chho mek an ni bawk a tihian an training chho zel a tunah hian helai hmunah hian ah furniture te ah dawhkan tih te chair tih te khatiang kha mau a hmang tunah hian ih bawm tih te hei inchhungah hian a awm a chu kan en chho zel ang a ih tunah kan bialtu te hmalakna te kan minister pu Sawihuna te. Horticulture Department te tangkawpin tunah hian Chuanthar tlang nuamah mau hmanga furniture siamna te an buah an hman la mek a ni. Chu chu tunah hian inchhungah hian. Hei hi hei mau hring deuh deuh te a ni ta a ni. Kha kha ramhnuai atangin a rawn phur chho a, chu chu tin an tan khawm a, ih hemi a furniture a siam tur hian khami a kha khawi la nge khawnge a hlaina kha a hlaina kha hlai khum aw aw tikhan a tlang a tlang kan phel zel a phel phel a ngai ta. Aw tunah heta ramhnuai atanga mau puma an rawn phur chhoh a kha sawta kan hmuh ang khan kan tan a kha kha helai helai khawlah hian nachin ami ang khan hlai a an thela chang kha chuan helai hian helai a hlai a hlai sinna tunah kan en leh dawn a ni. Chuan mau pum a len dan te a lian deuh te te deuh a zir khan tunah. Mau kha a len chuan a hi kan ti zau a. Mau te pawh kha lian pui aw thei a a len leh te ta zir khan en hemi a kawng te a chak a awm vek a helai a sir a kan hlai duh chuan helai hianin a chak mai tur a ni ta a ni aw khalai kha ih kan han Tunlai hlai leh khami kan hlai sa kha Kan chhum leh hnuah khanin khami chhum sa kha hian in chhum sa chu kan kan ur ro a ur ro a kan chhum na chhan chu hei a nget tur te a veng chu a thur a kan Hei rawn ro a furniture a kan siam tawh kha hei a check out tawh lo tur anga te khan hma kan kan ngai Furniture a tana siam furniture tana siam tak tak hma a sawngbawl lai kha a ni tan a sawngbawl dan ur ro te a teh khan ti khat khat a pal tlang leh kha ngai ni tunah chang kan ti tak helai hemi a bawk lai a kha hei hianin ti mang a. Tin, furniture atan pawh khan i saman tlak chho te tih a ni ta a ni. Heti khan i sawngbawl vek. Chuan hemi kan ur zawh hian hetah hian a kal leh a. Ur zawh khan hei tiang a ro vek tawh hi ta tang hian tah hian. Hemi tur hei tawh hnu hi a hian a awm ta a, tichuanin kan ur zawh kha hetah hianin sawngbawlna pakhat a lo leh dawn ta a. A mam turin. Hei a la mam tawk lo ta hei an tlai la maw? A hnu ro ringawt mai la duh chu samin a tlang sir te hi a la mam hle tawh a. Chuanin kha kha a mam leh tawh la khanin chuanin Khami kha hemi ro ah hi hemi ro ah hi a sawn a sawn. Ti hian hei mam vek ta a mami kha chu a chang te a awm ta a mi kha hei hei hetiang ho hi an ta a kha kha kan duhna angah dawhkan ah maw chair ah maw kawngin stop sa hemi a chhuak tur khan tuna a hma tih nge pawl hrang hrang kan bar hnu khan hei hi hei hei hetiang a phek a chhuak tur hian ti mai ang tiang hian charh khawm leh vek a ni sin deuh deuh kha awmzia chu aw hei hetiang ho hi tiang charh khawm leh vek a ngai ta a khami charh khawm vek hnu khan electric ran dar ten no a khatiang khan hetiang hian a chhuak. Hau tak khawp mai. Restaurant ah te pawh tangkai khawp mai. A zang khai bawk sia. Kan la hmelhriat vak lo a Mizo ho hian he chin tam a tha restaurant ah te aw hei zang lutuk. Pawh kan siam a. Dawhkan te pawh chuan inchhung bungrua hrang hrang aw tv stand aw chu chu aw nia a tir hrang hrang kha nakinah kan en dawn nia hei darthlalang dahna darthlalang dahna chi ah. Frame, thlalak tah nan te pawh khan duh chuan la siam thei dawn tihna a ni awm leh zawk chu. A cheng zel khanin kan i tahna tur a mil khanin an helai hian design kha la ti thei a ni tih lai kha a hman hman ngai tur lo tam khawp mai mau hmang hian maw. Kha sawi thei mi. Hei CTR Bamboo Workshop hi Sanghnih 24 atanga din a ni a. Hei 2024 December thla hian State Bamboo Mission hnuaia Horticulture hnuaia training te kan nei a, chutah chuan mi sawm kan training a, chuan ah khawl te hi tihian kan sorkar horticulture hnuai atangin tihian min rawn ngaihtuah chho zel a, chuan ah tun kum 2026 May May thla khan ih. State dangah Bangalore ah training in kan kal leh a, chuan hei mau te hi ih tuna kan han beih chho tak tak dawn hi chuan ah a awmsa ring ringawt lo a, a hmun siam atanga hma lak chhoh zel te kan tum a, mau lian chi an tih ang te phun chhoh te kha kan tum. Aw Bangalore a kan training khan. Hei CTR Bamboo Workshop atang chuan mi panga kan kal. Chuanin khami he an training chhuah khanin heti lai hmunah hianin engmahni khan in bun nghal tih a ni maw? Aw. Aw i kan sawi takah khanin mi panga training an han awm a, chumi an han training chhuah te chu ti lai hmunah hianin a eng engin hma an la tho tih a ni ber in hria. Aw tuna kan hmuh ang hian eh chhuan thar tlang nuam ten ah an la hmu ngai reng reng lo bamboo atanga hma lakna ih tun zpm sorkar ah horticulture culture in bamboo mission atangin tunah hian chhuan thar tlang nuam ah furniture ah bul kan tan chho a ih a lawmawm hle mai a ih tunah hian mamawh hi la tam a. Hei kan mau nei te pawh duh angin a la chhah tawk lo va, a hnathawk te tan pawh hei ih a buaithlak em em a, ih Ramhnuaiah mau tha zawk te mau plantation tha zawk te hi kan mamawh em em a, chumi tur tan chuan hei tunah link road te pawh mi tih sak turin horticulture hnuaiah hman la mek a, ih heng te pawh hi kan hmu chho zel dawn a kan lawm em em a ni. Ih chuan hei a khawl te pawh hei aia tha zawk te hi nei thei ila hei ah hian ah thil siam te pawh a nal duh anga ih kan product te pawh a nal chho zel dawn niin hei ih kan naute atangin kan hria a lawmawm hle a tunah ih a bungrua siam sa stock na tur hmun te ti hian a rawn ti chho zel a tihian kum rei lo te hna thawkin tihian ah Mizoram chhunga mite pawn ah thing a siam kha a tha lo kan tihna ni loin mau atanga siam zangkhai bawk si upa lam te tan pawha nunau te tan pawha inchhunga ei awlsam taka thil lak zung zung theihna kha hei Mizo te hian kan hmelhriat vak lo a hei tunah hian kan siam chho mek zel a hei horticulture hnuaiah tihian Mizoram hmun hrang hrang hian hmelhriat ila hei kan tha leh zung te ah hahthlak loh zawkin thil rit vak vak chawi ngai loin eh inchhung bungraw zang zawk tunah hian kan hmu thei dawn a ni ih chair te dawhkan te tikhan ih in mitin te mamawh a ni a chuvangin i lo hmelhriat ula ah min lo order zel lo tih kha khan sawi tel dawn a ni chu. Helai hi puan tah zirna room ve tho a ni hei tam tawk a ni puan tah zirna eee a ropui rep rep khawp mai puan tah sup sup mai dawn a ni hei hei te hian hei tah lai mek te pawh a awm a. Hei hei mawi ngawt ang tah hian hei tah hian an thu an thu ti hian ti hian tah a ni umm ka kal chhin ang aw helai leh hi hei hetah lai ah an zial hri hi hei umm hnah chawi te a hnah chawi ka ti ve ngawt a dik emaw chu tah tur tahna khawl tui khawp mai. Tunlai hi sawmhnih bawr vel an awm a ni. Mek a ni naupang a gear a tat tharna vel a awm ve a tah mek a ni. Tah nasa tah lai. En dawn a ni. Hian ih Thanlung Chhuanthar tlang nuamah hei kan la hmelhriat ngai reng reng lo eh May ni nga tang khan kan mla hmalakna in kan mla PC Vanlalruata hmalakna leh Zohankaw hmalakna in ih bul mi lo tan sak a a tirah chuan mi sawmnga leh tih training tura kan neih a kha khawl te kan indaih loh avangin mi sawmhnih ah training tir phawt a ni a chu chu tunah hian mi 20 chu June June thla. Aw June thla tir vel khan training chhuakin Zohan court te nen ah certificate te pawh inhlan a ni a, tunah hian mi 20 hi training chhuak kan nei a, mahse chu pawh hei kan khawl a indaih lo a, khawl hlui tak tak te a nia tuna kan khawl hi ah ran thei lo hi a awm nual bawk a, hei hi tunah hian Zohan court ten eh khawl thar hei helai mi phei chu mahni lawk a keimahni ngeiin a kan siam a ni a midang siam ta la chhawng lo in tihian khawl thar pakhat chu kan nei belh leh a tihian khawl thar hi ah kan indaih loh chuan min min siam tir zel dawn tih te kan hria a lawmawm hle a hei tunah ih Chhuan thar mipui ten puan ta hi kan la hmel hriat ngai lo a, ah Pu PC Vanlalruata bialtu mla hmalak laiin ti hian chhuan thar khawtlangah puan tahna te kan han nei a, kan thalai nula ten ti hian puan an tah chho zel ang a, ah ti bul tan kan ni a, engmah hi thiam tak tak a la awm thei lo a tih hnem hi a ngai a, chuvangin tun atanga hun rei lo te ah chuan puan Ah Mizo puan nalh tak tak te pawh kan neih kan inbeisei a ni. Ih kan lawm hle a ni bialtu mla zarah tihian kan mamawh te ah thalai te tuina tur te thalai te ah hmakhua ti hian khawtlang ina kan pawimawh chat chat hi ih ti hian bialtu mla in min rawn ngaihtuah sak zel te hi kan lawm a a chungah hian ah lawmthu sawn sen loh kan va a ni. Tihian thil engkimah kan thil sawi a ngai pawimawh ti hian he chu chu a tha anga chu chu kan tih chuan ti hian hma a lo la chho zel a, kan lawm em em a ni tih kha a sawi duh nia. Kan hmuh lai mek hi chhuan thar te chhuan thar tlang nuama stadium 11 field tur a ni a. Hei tunah hian PC Vanlalruta bialtu mla in an thalai te ah kan awh em em mai chu tunah hian min ah hma la hma la mek a tunah hian sanction a bul tanna tur te pawh a awm tawh niin kan hria a tun atanga hei fur a ni a favang chho ah chuan kan khawih mai turah a ngai ila an thalai te pawh an lawm em em a ni a lo intiam tawh ang ngeiin. Tun atanga hun rei lo te ah 11 field kan nei ve mai dawn a infiamna lamah pawh hei football ah te hma kan sawn chho ah zel dawn a ni kan thalai te an phur em em a ni thalai te ah fuih thiam a ti thiam tu ah bialtu mla kan nei hi an lawm em em a ni chuvangin ah changkang zawk mawi zawkin bialtu mla hian kan hma lakna te kan a lang chho zel dawn a ni. Aw helai hmun hi ah mau atanga meihawl tui siamna charcoal an tia a hmun kan han fang leh dawn a chu chu nakinah ah mi ah hre deuh te pawh khan an zawt a lo ngaithla leh ru aw lo en leh ru aw. Aw awle aw kei hi Remmawi a ih ka nia hei mi charcoal making society sawrkar hmasa khanin kan lo din a hei kan secretary pu Ramzawnga a nia hei pu Thuamluaia kan treasurer a ni a chuan sawrkar hmasa khan bul kan tan a mahse ah ih eng nge ni ih ngaihsak teh chiam kan ni lo va hei tun sawrkar ah hian kut hnathawk chawi sang sawrkar a lo ding bawk a heng building te hi min han sak sak a khulaiah khuan building lian pui min sak sak bawk a tin hei meihawl kan han rawh mek bawk a an la en ang a chu chu tun sawrkar hian kan beisei phak bakin min tung ding a a chhan chu kan ram mau te. Hman tangkai a zuk policy bawk a, chuvang chuan mau kan rawh ta a ni. Ih tih te kha kan han tarlang nawn sawi tur tam tak a awm ang a, ka sawi zel mai dawn mi? Sanghnih 20 pakhat aw sanghnih 21 in bul kan tan a aw society chuan Vandan project kha tlem hemi meihawl a kin siamna vel te min pe a maw chung chu ni mai a ih chuan chuta tang chuan bul kan tan chho a tihian tun sawrkar atang hianin bul kan tan thar lian ta a ni. A nih chuanin in han siam dan vel chhungah te pawh min han lupui la Aw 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 lupui ang aw mahni khan Gauhati ah sawrkar aiawhin hei kan treasurer hoin tir kan ni nghe nghe a maw chungah chuanin aw chungah chuanin thil tam tak kan zuk chhar kan zuk hmu ta a ni aw tihian. Aw a vinegar. Hei meihawl tui dah tur. Aw aw. A label pawh kan nei a label hi kan label lo va. Chuan khawnge meihawl tui siam sa in nei em? Enge maw? Kan sawrkar hian a vinegar hi tam tham tak min laksak an tum a, kan nei daih lo zawk a, liter sang ruk vel lai kha lo nei ula an tih ah khan hei liter sang khat zet zawt vel hi kan la nei thei chauh a, ih lawmawm khawp mai a, liter khat pawh aw 280 velin ih hmanah khanin kan thian ten an lo supply tawh a, tin Gauhati ah hian tirh kan ni a, state dangte ah hmalakna zir chiang turin mi panga min tir a, kan zu kal a. Hemi vinegar te hi hralhna tam tham tak kan zu hmu a, ih tlemin an lei tlawm hret a tih mai loh chu. Tin, hemi kan mau meihawl sawta mi saw khutah tak aw khutah tam tak kan dah tawh bawk a, heng meihawl hi ti hianin a ngai ngaiin kan la chhuak a, heng hi ih tangkai lutuk tur e ta a ni hei meihawl vek a nia aw heng hi ti hian kan rawh khawl char char a. Khawl te kan la dawng dawn a, chungah chuan a briquetting machine te kan dawng dawn a, chungah chuanin hemi kan ram mau te tangkai thei ang bera hman hi sawrkhar tun sawrkharin a tum a ni bawk a, chuvang chuanin eizawnna tha tak a ni tih hi kan hmu chhuak tawh a ni. Gauhati lamah hralhna tam tak kan hria a, a meihawl hi tam tham tak hralhna ih hemi cement factory atang hian ih an duh kan supply zo lo zawk a, chung te chu nia chuan kan ramah mau a tam a, khaw dang leh hmun dang atang pawhin an la rawn tih ve zel hi a tha dawn a, chutah chuan eizawnna tlak tak tak a nih zia hi pholan kan tum a, keini chu pa ho kan ni a ih ih kan kan chak em em tawh lo a, amaherawh chu thalai te tan zawk a eizawnna tha tak a ni tih hi pholan kan tum ber a ni a. Chuan a meihawl ah kha He mau kha a chang a ngai nge chang pawh ngai lo. A chang pawh ngai nang, cha eng pawh kha mau a nih hrim hrim khan hemi a vinegar hi ih tangkai lutuk a a mithiam zawk ten an lo hman a hman nan lo hre zel tawh a. Chuanin a meihawl kha a tui kha eng a damdawi kha eng atang Mizo hian kan hman deuh tih khan eng nge nangmah. A hei horticulture tu department lam hianin hei ti hianin min rawn hmelhriat a, hma min rawn lakpui a chu chu Ih cluster helai hmalakna zingah pakhatah in tel veng an ti a tah chuanin hemi ih liter sang ruk vel lai kha nei lah chen ngawi 60 man vel daih a ni chu pawh chu kan nei daih lo vangin le ih tih ngaihna awm lo a kan neih tawk kan supply mai ang a chu chu an ni chuanin hemi huan thlai leh pangpar khawi te ah engzah hrang hrang tak. Tan hian rannung laka ven nan te an hmang ni deuh berin ka hria a, chu chu an hmanna tak phei chu ka hre chuang lo a, amaherawh chu keini chuan kan tum ber chu tun sawrkharah hianin min rawn ih chawi nun sak a kan tum ber chu hei han sawi belh ila furniture hmunpui a ni, thing hi rei lo tia. Ih kan ṭam dawn a kan nei dawn lo a, chuvangin mau lamah hian eizawnna ṭha ih ṭha tak mai mau hetianga ah hei furniture ah helai atangin a tam tak an siam dawn bawk a, an siam tlak loh te tin rama eng mau eng tia pawh kha ni se ih ti hian sum chang thei a nihna he hmuh chhuak an tum ber a nia tunah hian chuanin kan hmu chhuak kan lawm khawp mai a sawrkharah hian. Chu chu tin ih sawrkhar lamah awm vek pawh kan ni ta a ni. Chung chu helai ti hianin ih a khur hi ah fit riat a sang lam fit nga a ni a ih mau tip li pick up tip li vel ih kan phum tlangpui a. Khawi tangin phum ka pu kha a mau a kha. Aw hei hi hei hi aw kawngka hi aw tiang an ti phui vek tiangin brick in ti hian kan tia chu chu a mut zo anga ti hian aw tunah hian a mut mek a khi a tui a far mek a a nakinah khanin aw kha kha ih chu chu tangkai deuh mai a ih an chuatin kan state dang te khan a tam thei ang ber kan duh liter ah zah sawm ngaiin an ti a ih khung kan zuk fanna lamah khan chung te chu kan zuk hmuh avangin mau lo atana kan hman aw lo atana kan hal ral duai duai hi tangkai takah hman dan hi thingtlang mite hian kan han hmu chhuak zel ang a a lo tuai zel dawn a. Tah hianin ka pu mau hi engzat vel nge leng le? A chu tilaiah hian pick up phur thei tawk trip li trip nga maw trip nga kan aw kan thun leng a aw aw kan thun leng a chutah chuan a vinegar kha liter sawmriat vel ni kan la a chu chu zahnih sawmriat velin supply kan tum a ni. A vinegar lo tuna khilai phur vut aw aw khilai khi aw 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 kalpui thei lutuk ang. Tihian a far reng ta a. Pakhat hi chu kan up hlum mek a. Hei tuna in up lai mek chu ni maw? Aw up lai mek a ni ta. Hei chu kan up kan up hlum. Hei up hlum rih. Aw kan kan up hlum a tia kan thur vek leh ang a. Chumi zawhah chuanin kan a dang kan rem leh ang. Aw. A pipe a pipe hi hemi pipe hi a tawpah khian a kawt tlanga hi enge awm a ni lai. Aw tikhan a khu a tlang a. Aw thli in a rawn chhet let dih lawk a nih kha. Chuanin hemi a vinegar hi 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 damdawi tan hian a hmang thin em? Aw hmang thin a hei a khat deuh lang tawh a ni. E hei. Um ti pawh hi vinegar tian liter ah va thum vel bawr in tih ral kan tum a liter zanga dawng a nia saw saw aw a khat saw saw chu khat vek tawh a um um tichu han ngah zo liter sang ruh vel han supply ila chu a din chhuahna tham a ni ringawt mai a chuvang chuanin a liter zawngin in pe chhuak nge a a bottle ang zawng khan aw aw a bottle khu liter khat zel a nia tichuanin liter khat hi khat ang in nge pek le a hetia mi malah chuan za thumin kan pe mai a aw a chan ve kha za sawm ngaiin mahni khutaia ih ih horticulture ih fair maw khatah pawh khanin kan zuk saw ve a kan district aiawhin kan zu dah ve a. Chuanin hemi a vinegar ah hianin ih eng nge a tha deuh tlem a sial deuh tih vek kha awm ve thei em nge a chuang lo. Aw ih tuna thlai venna tur a nih tlangpui avangin ih ih chu chu supply dawn nia an tih avangin Ih a hma chuanin zu chhuan ang deuh hian kan thlawr a, damdawi bik tur te kan siam a, mahse khalam order ai khan khatia tihbuai ngai lo hetia supply hna kan hmuh tho vang hian kha kha chu kan khawih ta rih lo a ni. Ih saw lai kan thianpa Pu Saikhuman khang lampang te a lo buaipui bawk a, keini aia thiam leh experience nei zawk ten a buaipui thei rih bawk a, keini chu hetia. A raw raw a supply tawp hi a hna kan hmuh tho avang khan a dang kha kan ti lem ta rih lo a ni. Chuanin a mau a hi ih khawi te nge ni? A a mau chu hetah ih ling road kan nei a mau reh chu chu tak chu hei tun kan sawrkhar ah hian beiseina pawh kan nei sang a Gauhati kan hak kal ho pawn report kan pe a keini chu mau kan mamawh a a kalkawng ih a phurh chhuahna kawng kan mamawh a a bak chu engkim kan thiam a engkim kan nei tawh ka hranpa tanpui pawh ngailo kawng hi min tihsak ula kan ti a chu chu tunah hian kawng min laih chuan mau chu kan ngah rap thlak lutuk a ni mahse Kawng kan nei lo a mau kha ti hianin hei duang duang pawn aw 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 duangin ih in sa ho in an dap reng bawk si a chuvangin khalai khan harsatna kan tawk rih a amaherawh chu kan supply tur te kan duhthawh ve vang erawh chuan kan kan zawng ve hram hram a ni. Ti hian hei a awm zawng zawng hi umm kan phun vek reng mai a. Chuan tunah hianin pek bik in nei em hemi a tuia hi? A pek bik kan nei lo a chu hei tun kan sawrkhar tuna kan horti director eh khuh pa tha em em mai pa fel lutuk mai a ni a chuvang chuan ani chuanin e hetiang a inbei a tiang a nih chuan ih theihtawp kan chhuah dawn nia a ti a. Chuan a rawn tlawh chhuak a, vawi hnih vawi thum a lo kal tawh a. Chuvang chuan a ni hma min lakpuina atangin tihian kan khua chu mau lam atanga eizawnna bul tanna ih a nia a furniture lam ti thiam loin meihawl kan rawh ang a. Tunah chuanin eizawnna kawng pakhat kalkawng te kan neih theih chuan min rawn laihsak theih chuan eizawnna eng emaw zatin Furniture tur thing te lo thleng lo mah se mau hmang hian ei hmuh kan inring tawh kan thla muang tawh. Mau hi tip nga te leng ta hemi tuna in chuan lai leh in ur lai hi a dang ur leh dawn tak la kha mi a mau kha hetah a chek khawl na in nei ngei khi kha la kha in Ah aw tikhuan khu khungah te khuan kan dah a tikhuan khulai khuan pack house chu kan kan hawr ti lam director chuan pack house min rawn sak sak a. Ih nuai 16 laiin tichuan khawlai khuan chung te pawh chu en ila chumi chhungah chuan hei ih khawl khuang khu ih a briquetting an ti mai a han ih a khawl chi hrang hrang a tih dipna te a mixer an tia chu ang te a nawr mukna a briquetting machine te kha. in in pek an tum a chu chu khulai pek ho a sah chuan kan dah nghat a an meihawl kan rawh char char ang a tikhan a kin dang te pawh hi la siam belh leh a ti tak tak a tih hi eizawnna tlak thianghlim si corruption awm si lo a tha dawn a ni kan ti a ni ti chu keimahni ho hi hmanlai. Retheih zual laia meihawl rawh thin pa ho ih kalkhawm kan nia a tui pawh kan tuipui a ni. Aw helai kan kawngthla helai panna vel hi ah kan mamawh em em mai a han siam that PCC kan bialtu minister a lo kal a eee kan ti tha dawn nia tia kan han lawm lai leng khawp a amaherawh chu a ti atangin tihna hmun hman pawh la awm lo va chuvang chuan heng ang mai an tihsak dawn bawk sia kan lawm a ni tawp mai kan sawrkhar ah kan bialtu ah hian hei hi horticulture lam a bamboo mission director hmala hma min lak sakna atangin hei pack house hi min han sak sak a ah chengnuai 60 lai mai. Helaiah hianin an sawrkharin a rawn seng so a ni. Kan minister pawhin a la rawn tlawh ngei kan beisei hle a ni. Umm tihian lo ni huau rih ta a ni. Tihian kan meihawl rawh te tah hian kan dah thla zel a ih. Tun sawrkharah khanin kan meihawl khur te pawh a thar tak an siam vek avangin duangin kan la rawh chhawng tam tawk lo va maw? Chuvai meihawl pawh duangin a la tam tawk lo va, a khur te a thar takin kan siam tha leh vek a. Chuvang chuanin tihianin erawh chuan khawl kan dawn hun a, hmalak na turin hralh loin tihianin Kan stock char char ang a. Tihianin. Chuanin helai hianin mau kha in lak khawp kha pawh i stock nan in hmang mai teh a. Ah mau kha chutah hian stock lutuk pawh kan tum chuang lo a. Ih meihawl kha sawngbawl tur a ni. Aw damdawiah te lei tha te pawh a ni ang a ah ih ih eirawngbawlna atan te khatiang ah khanin hman tlakin. Khawl finishing a tih angin kan pack vek ang a maw ih lehkha khawngah kan pack ang a tikhanin changkang deuhin meihawl bag anga production ti tawh lovin tikhanin changkang zawkin ih pek chhuah ve a heng gas te pawh lo harsa sela heng ang. Meihawl bamboo charcoal briquette sa chu aah kan state ah a lo pawh. Chuanin a nih chuanin hemi khawl dan aw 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 khawl dan na tur meihawl ih in lo vel aw aw khalai hnathawktu eng emaw zat an awm ang a hang a ah an an process kual na tur maw. Khatiang velna hmun tur atana min han buatsaih a ni a, chung te pawh chu ih kan ti har tawh lo hei company te pawh kan dawr mek e, kan director ten an tia thlamuan thlak khawp mai, vuina tur a awm lo e, engmah hi chuvang chuanin kan sawrkhar hian kan lawm, kan bialtu pa lah hian kan lawm a ni tawp mai, ih tiang bak a awm thei chuang lo. Pu Pu Ruata. Eh kan mla minister ni bawk hei hian eh a hmunah ngei pawh min rawn hmuhpui tawh a kawng te pawh kan harsat zia min rawn hmuhsak a hei nangni pawhin lo kal a a lawmawm hi kan tia tah hian an mit ngei a in rawn hmuh leh a taka kan harsatna te min rawn hriatsak hi kan lawm a hei tunah hianin khi kan rawh lai kha in hmu a. Rawh tur kan nei lo a ni ber tawh a, ih mau te pawh han chaw lut leh dawn ila motor a kal thei lo va, keini a thawk a te ih a member a te hi in hmuh ang hian hei keini hi tha lai deuh an ni mai a, a bak hi chu keini aia kum upa zawk mah mah te an ni a, hang kha a thiar han thiar lut han in pu lut tur khan chuanin thil a harsa motor hi kan mamawh a motor a kal thlak theih hi. Chu chu kan sawi ve duh a ni. A theih hram chuanin kan minister, kan mla ni bawk hianin hma a rang lama min rawn laksak theih chuanin kan lawm ngawt ang, kan hna hi a tawp a ni deuh ber mai tunah hian chuan tih kha kan aw mau han chawk luhna tur a kha. Aw hei ih tun furah chuan hei Hauh chu kan nei nual tawh a, in salai mek ho an mau hman duh tawh loh slab dona tih vel te hi tiang hianin workshop hrang hrang ah in salai hrang hrang ah khian ih kan hauh lawk a, buara te kan khung a tikhanin put khawm mai a lak luh mai theih tur hi chu ih kan nei nual a ni. hlawm a ih tunah hian la khawm ta ila a khur hniah khian kan khah thei tawh nge maw kan ti a hmun te kan neih that em em lo vangin a dahna tur te a tla chawp a inlak luh hi a ngai a ih tha leh tui te kan neih that tawh lo vang hianin kan tha neihna ber motor luh theihna tur hi kan mamawh a ni tih kha. Ih ka pu hian min lo hriat sak ngei se la, minister hian tih kha khan sawi nawn ve leh a ni e, a lawm lutuk e. Nia tuna sawi ang khan hei a lawmawm khawp mai a, Chhuanthar tlang nuamah Evergreen Forest Evergreen Bamboo Society ten ah sorkar tha chakna hmangin hei kan sorkar chak tak hian Pu Lalduama Kaihhruai sorkar hian bamboo ah hian tan a la em em a, chumi chu society te kal tlang zel a ni tawh a, ah sorkar avanga a hruaitu tena thil hmuh theih kha a ni tawh a, society te an pui zel dawn a ni a thawk te chu, chu chu a chiang em em a ni tunah khan hei an lawm em em a kan mla leh kan Sorkar chungah te pawh tunah hian kan mla pawn a hmun ngeiah rawn tlawhin kawng te an harsatna te khawl an harsatna te hemi an society chhunga an harsatna te ah hriain tunah hian hma a la mek a ah hun rei lo te ah kawng tha deuh zawk te nei thei tura a ngai ila tuna kan chairman ina a sawi ang khan tun sorkar ah a dawhthleng an siam thiam a a dawhthleng siam thiam thiam kha an pui tur a ni mai a an thaw that leh ah an mahni tan chhuan thar tlang nuam leh sorkar khan chawi mawi zel a chuvangin a hmingin a hminga z p m hruaitu nihna atang pawn eh Tuikum bial zpm block te leh chhuan thar tlang leh unit hruaitute pawh kan lawm em em a ni. Tia sorkar tha chakna ah sorkar tha vengtu society tha tak kan lo nei leh zel te hi kan lawm em em a ni tih kha ka han sawi tel duh a ni e. Helaiah kan mla hmalakna in hei hi a hma chuanin Pu Rinawma hma min lak an ta maw? Hei nia kei hi helaiah Chhuanthar Tlangnuam ABUP an branch ah hian ka president ni lai ka ni ve a kan hotute min dah ve a. Chuang chuanin tihianin Upa Pawl chuanin hma te kan han la chho ve a, kan mla zarah. Heng te hi hetianga bang la pin lo ania ti hian luah theiin leh bang ping vekin ti hianin hma min han lak sak a. Tin, he in hi upa pawl ten nuam deuh maia hahdam taka kan chawlh hahdam ve nan khimi a chung nen khianin mi complete sak tur hian kan dil a ni. Amah pawh maw? Khatiang khan e ni e, hma kan la dawn nia a ti a, chung chuanin hei kan han ti leh tan chho dawn te pawh ang a, hei hi khilai a chung hi a hul ta lo a ni, hetiang slab ringawt hi chu khu a lo rei a, kha kha a chung khi a sam type a tih leh ngei ngei hi kan duh a, kan mla chak tak mai hianin hma min lakpui ngei pawh kan ring a. Hei tun tuma kan sorkar te hi an rin tlak khawp mai hian ka hria keimah rilru ka lo chhuang tuna mai mai ah hian ih thil hi tih tak takin mipui te rawngbawlna hi an tlin hle a ni tih tak tak pawh hi an tum a ni tih te pawh hi ka rilru an awm thin. Chung te avang te pawh chu ania helai hi nuam tak leh puitling taka min complete sak tur hianin kan mla chakna pawh hi kan han ngen tak zet a, tunah minister te pawh an lo ni ta a, khang atang khanin an zar hi zo ngei tur pawh hian kan inbeisei a, anmahni hnathawhna zel turah pawh hian chak tak leh huai tak leh rinawm leh dik taka hma hi la zel a, Mizoram tana ke hi a tak tak a, pen chhuak ngam tur hian hun lo kal zel turah pawh hianin entawn tlak party lo kal zel tur te pawhin an entawn tlak ang a, an hun leh an hun zawng zawng te pawh hi hmang seng ka duh a, Pathian tih chungin Pathian hi kan tih loh chuanin mihring te remruatna ringawt te hi chu Thil tling tak leh eng emaw deuh tak hianin a khaw lo thin a, Pathian remrual a hnuaiah chuan thil hi a famkim thin a ni tih te pawh hi langsa reng hian ka hria a, kei chuan chuvang chuan Pathian ṭih chungin hma hi lain kal zel turin anmahni party zpm an ti aw heng hi Khang kha duhsakna keini Zoram Vapawl helai Chhuanthar Branch chuanin duhsakna sang tak hi kan hlan a ni. Anmahni sorkar hrim hrim hi Pu Duhawma pawl hi maw? Chu chu nia an thil tih apiangah hian rinawm leh dik taka ti zel turin duhsakna kan hlan bawk a, mite mit ting ngei turin an thil tih piang hi Pathian malsawm tlak a lo nih zel theih nan duhsakna sang tak hi kan hlan tel bawk a ni. A chung thei ve chung tih nan khian kan ti deuh ber a, mahse kan beisei aia sum a tlem deuh tak avang khan Hei hi bang nei miah lo ti ringawt hi a nia, a chung khi slab a nia, hei nei hian slab ringawt a nia, ban awm sa, bim awm sa a nia. A hei hi ti phui phawt mai u, kan ti ta, kan sum hmuh hmasa nawi kan la sim ngai chuan tih kan han hian kan leh tawk tawkin kan han ti phui ve a ni. Chuan a chhunzawmna tur min tihsak leh loh chuan an tia. Tun tumah hian Syria min rawn pe ve leh ta a, chu chu hei hmalakna kan la nei lo va, inkar kal ta mai khanin pawisa kan va la chhuak a, kan installment kha siluk kan va la chhuak a. Chu chuan hei kan treasurer te rod te lo ngaihtuah bulangin rod lo la phawt bula a ban leh hmin hi inti phawt ila tichuan kan hmuh chho dan zel a tir te pawn hma kan la la a tunah tih chuan kan sum atang hian chuan kan hmalak dan tur hi a la chiang thei thei lo va ban leh bimah hianin hma inhlatral leh phawt mai. Aw vawinia Chhuanthar tlang nuamah hei kan media lama hotute ruah sur kar khawchhe karah hei Pu PC Vanlalruata hma lakna te ahh enkual turin Aizawl tlang train awm kal a kan lawm em em a ni chuan hei vawinia hma lakna hrang hrang te ruah sur karah Bei chho zelin hei tunah hun tawp kan thleng dawn a, hei kan upa te ahh kan sorkar hmalakna support tha em em a, kan pu pawn kan upa te chawisan hi a tum ber a ni a, amah pawh hian a ngaihsak a, hei tuna an building sak mek te pawh hi sum hi a tam thei lo a, mahse chumi chung chung chuan anmahni contribution kan khua reng reng hi sorkar hmalakna ah hian sorkar hi chuan min rawn pui a. Chutah chuan tha leh zung tam tak hi contribution hian hma kan la nasa em em a, hetiang avang te hian kan mla te pawh i lawm em em a, ih a party hruaitu te chu ih a rawngbawltu mai kan ni a, a hnathawktu te chu society te, ngo te, khawtlang nu leh pa te, thalai te an ni a, an thawh that leh Hei anmahni tan kan khawtlang tan zel a ni a, party hruaitute chu he khawtlang tana tha leh tur buaipuitu a office tlanga hrilhtu mai kan ni, tirhkah mai kan ni a, chuvangin min bekamna khawchhung mipuite min bekamna hi tha kan tiin kan upa ten a chena sawi ang khan mi harsa upa tak tak damlo a awm te, thalai zawk damdawiin a awm te, tiang te tan bill te eng nge a tih theih ang ang hi mimal thil te nia sawi tam chi pawh ni lo a ka tia ka tam tak kha a inpek mai a ropui kan tia kan mla hi kan upa te tan a blanket te khatiang te kha a sem a. Hei kum 70 chung lam tiang te kha upa te tan hian tunah hei tuna an house pawh hi hei aia changtlung zawk ka tih chhoh zel hi a tuma ruahmanna pawh nei chho mek zel a tihian a chung pawh sum tlem te in tikhan an ti chho leng a an upa tawh tih ang hi ni lo a chuan thar tlang lo kan upa te hi kan chhuang em em a an mahni hian an building te pawh hi ah inhlawh miah lo in tihian an sum nei ang ang a in An la khawih zel a, nikhua te chuan tihian upa ten in sak ngai tih se hlawhfa nen an tih lai keini kan upa chak lo chung chung te pawn an mahni building hi an mahni ngeiin an sa tih te hi kan hria kan lawm em em a, sorkar tha chakna leh an mahni tha chakna hmanga hetiang a puitling mai tur hi keini chuan kan lawm a ni. Chu loah chhuan thar tlang nuamah hian tunah hian chhuan thar bak tawng khum tung chawmtu turin tunah hian tui rial a, tui rial tui chu pump turin tunah hian department te nen ruahmanna kan nei mek a, hetiang te hi tun atanga hun rei lo te ah hian hlawhtling mai turah kan ngai a, survey te pawh rawn nei tawhin tunah hian project a kal mek a ni tih te kha kan hria kan lawm em em a, chutiang te pawh chu a hlawhtlinna. Chang ngei turin khawtlang mipuite kan han insawm bawk a, chuan chu lo leh ah tunah hian hmalakna tam tak kan nei tawh a, tunah hian zpm hi kum hnih leh chanve chauh an la sawrkar a, hemi chungah tuna kan hma mite kan kawm tawh ang khan min support na ngo te leh kan khawtlang thalai rual te min support na hi a lawmawm kan ti a, kan pu pawh hi a lawm em em a ni chuvangin. Kan in back up tawnna te hi kan tha chakna a ni a, chuvangin a hminga party hruaitu kan nihna angin kan lawm em em a ni tih kha ka han sawi tel duh a ni e.